si bai ule voin chu Nutrela kan ron siam dona amma sa in Nutrela hi kan chum phot dona ni tui hi no ni ka tel dona hian tui no ni ti hian tui po lo so to a ta hian Nutrela hi no khat ka zu thlaka hi anem thleng khan kan chum dona ni hi alo nem to kan off to dona ni ti hian atui hi kan thli chhuak anga kan zuk sor ve dona ni ti hian kan sor hola ti hian kan lo da dai ve dona ni ti hian hi Nutrela po hi alo dai to a ta hianin ai eng chili powder thing marcha chi le artui pum khat hi kan sok te la hi kan lo chok pol dona ni ti hian thirbel kan chuanga thirbel ah hianin tel tablespoon khat ka zok tela hi kan tel po alo sa ve to ta hianin Nutrela artui ne na kan chok pol kha hianin ka zut tela hian mei hi a medium flame a ka da a kan kang ro deuh dawn ani hi a ro sen ve deuh thap to hi kan off anga kan lo phot chak hri dawn ani hian kan lo da hri ang a kan na thir bel ve ka hianin tel hi tablespoon thum ka zuk leya ti hian tel po lo sa to ta hianin jira ka zuk tela gesi kan simanga chuan alu chuan hei puron sen pum lian pum khat ka telani hian alu nen hian a min rol mai dona puron sen hi chu puron sen po hi alo min ve than to lo sen ve to a ta hianin gesi asima kan da anga masala kan thlak to don ani chili powder ai eng dhania powder le chi hengte ka jok thla ka ti hian heta hianin tomato pum ni ka zu thlak le a mei hi a medium flame a ka da le to dawn ani
hay thì hiền cần tomato po alo min về to a hay tại hiền in tụi nó khát cần dục lấy đó nè hay thì hiền alu po hi alo min về to Nutrela ha cần dục thạc ha cần sạc ha thì hiền gas medium cần đã medium flame cần đã lâu chín lệ gì đó nè trong mẹ xem po anh trong mẹ xem po rong te lâu môi to rim te tui to nè alu hi mình lệ mình lâu cái hắn anh chen nga alu hi alu po lâu mình chặt to á tui hit kle min kan chuang kang le dewanga atui kha chu adu tam kha chuan in le tam nei tur ania kan lo off to don ani kan lo sak chakang thian ge si ko off a kan lo sok chakang siam hi ol sam se atui box se thain ti jong te ni chuan in lo siam ve don ania ka channel min lo clear saka wangin ka lo me